Sinin chan na chuan doctor pakhat chuan mi alo zai zo che ti sha tak hian chaw takin alo thun noka meiche pakhat chu emergency ti sha tak hian anlo nor phei chu hmu in chanchen sha tumin nurse chu alo zot ngal nau pai nei chep to ani ti chu sha in enkol le ngal moi chu atuma ama chu a chaw tu em awang chuan alu te hain tlu chep ma se nursin inom sambok si lawa engtingen yang I chaw tu ro pui si ya alo ti a nun na apoi mo zo kalom ke chu ka chama yang ti in zai tur chuan an nor lut le ta sok soka doctor chuan dam lo chu azai ngal mop mop anaw te pai chu alo thidai to ti chu sha in chan man ngai na om to lo ti in nurse te le doctor danga om ve te chu a shila nurse chuan doctor engtin ngen yang anu hian thi a hlau hnem lu tukani ati chuan anu zok tel chu chan man tumin an bai pui le nga sok soka anu deu chuan doctor chu lo chuakin dam lo chu an chan man tange ya anu deu chuan dam lo chu lo nor chuakin chu nu chu song jin song chung ko fanu nei chuna lo ni a jin chuan doctor chu ron cham nok nokin nang hian ka fa khamin tha sakani itilui ani ti ro ti in alo an khum chiam nurse te chuan thil omja soin doctor po chuan in soifia tu ma se angai thadu to law nang hian ka fa min tha sakani ti ringot chu a soi cham chi a thin rim in sum zo lo chuan bakchela in doctor kuta chuan a vi sakta chor mai nurse chuan doctor chu boy pui ngalin mi pa pakhat jin pasal ni om tak chu alo thleng ve cha boka he pa hi liujian ani jin chuan liujian bula chuan thil om dan te soin doctor chuan an fa a tha sak thote a ti lui vek ani ti in a he nga zat zata liujian thin rim chuan doctor chu kwai her sukin an en chiang chu doctor siu kwan nei ani ti chu a hmu a mak chu a ti viawa doctor chuan liujian a hmu chuan mak chu alo ti ve ti sha takin anin en reng nang hi mi song pasal mo ilo ni a ani chuan ke ve hi enge ka ni a alo ti zoi sap ke hi mi chalo takini min ti china ma se nang hian I mei nau pai chu min en kol ti ramo ti le twarin jin chuan mei a liujian hian a then na che chu a rei to a dan ang thlapin ke hi anu pui zok chu ka ni to du tak he nu hian kan fa a thatania a du wang reng po ani engtini mutak iti lo chuan kanin chenang a ti tangal mang mai kian wei chuan thil omja soima se liujian chuan ngaidam dil turin a ti lui sha ma kian wei chuan ngaidam adil na chan tur a sha lo thu chuan changin tundin mun I thlen theinan hian rim takin doctor na hi ka thoka sin chuan nang hian ti hian min ti do na ti in aril ruana ti chu a shat viawa liujian chuan engtin ma chuan a ti lui lutuk ngam ri bik lau ti jin na sha chuan nursin doctor hi akut enkol watangai min ti khotlai su dam lo dang enkol tur alanga anya alo ti po chuan engatan ma ngai lawin ka fa min tha saka ti chuan doctor thatak ni thei ila in ringa mo ti pa in kianwei enkol nga ka dam lo om ve te chu kalbo vek ro doctor dang pan nga lang che ani lo chuan song chung kwa min ti thin rim ti na anya in thla te thleng po in re thei takin in om nge yang ti ina an khum chiam dam lo dang po chuan hlawin an kal dar ta hloma nurse chuan ti ngai na dang om shi lo ti sha in kingwei chu akut enkol tura lu pui chu atuma liujian chuan ngai twa zuya tum chuan jin chu tluderin du tak kapum hi analu tok ti in anader nga zai zai liujian po chuan jin zok chu boy pui le in akal son pui nga la jin chuan yang wei en reng pa chuan nang hian ka thil nei te hi min lak sak thei I ringa mo teu lo mai engman nei I nei lo I thil nei ve te hi chu kata ve kan ni lo ngak ro a ti zui sap bok kingwei kut en kolani nu chuan denin alo kawa a ruma chuan in mu in den chuan mi song I ti thin rima mi ka fa min tha sakati che a ti te hi chuan kan hospital in ator pha do na sin ikut itina boka engtin nge dam lowi enkol thei ta kang I lo ban ri mai angai do na ni hi ti in lo anga kyangwei pon dam lowa enkol thei don lo ti in shi chiangin
chang lem lo chuan a chuak ta ringot jinjinin a hma hun a ti cha sak dan te chu angai to phei neu newa kengwei chhuа pa chuan TV ya Mr. Wow ramdanga reng an rama ho saber chung ko tu panei chun chu alo ho don ti an puang dum duma Mr. Wow po chu lo ho mekin ana thok tam tak te chuan an lo hmau ve meka kengwei chu nurse khan lo ti dingin den khan he hi petur che in min ti ya ti in Wow group te pi berin medical lama thiam ama en kol tu tur azong dona akut atina ri bok nen anu dam do in man pek tho angai don bok si a atan va interview ve chu a chatarin thu chu alo shila den chuan Wow te address a pek tir hi alo ni kengwei pon a chat mail chu ti viawin paper chu ala a chhuak zui ngal ni te liam ve dewin kengwei po interview tur chuan Wow group nei tu te in lam chu panin alo thleng ve le to a an in chu lian ti in moi chu ati a interview na tur lam chu pan ve in mei chedang pali te chu in cheinal fashion chuan an lo om chap to a an lo in chei chamul mol hlum Huawin en kol tu chuan Mr. Wow chu alo chuak chep to a in zinga tang hian pakhat a thlang chuak chewanga midangin engma in soi sel thei lawang ani lo chuan Mr. Wow in thin rim ti na ani dona in ta na poizo kang alo ti me chedang te zinga chuan Miss Lee ran po alo tel ve a kengwei in cheidan te chu lo soi sel sakin kengwei chuan chutia Peter en kol tur chuan in chei lutuk nga in alo sheve lawe engi ka in chei dan chu a that lo na in chei na ni lawin kan thiam thila lom an en don alo ti ve mak ama a leujan le jin ten an ti dan te anu dam lo en kol nan na mu nge anga ya wang chuan a in se ru na sa hle a midang chuan iron kal thon mai ani keini pon kan chan kanin ring lawania Miss Lee hi alo tel ve box ya a mail cha box si ani hi Mr. Wow chuan a thlang nge yang nang ve kha ti in an lo musut viau hloma Miss Lee pot chuan lo musit ve viau bok in chung lama tang chuan Mr. Wow chu lo chhuat tum ve mekin api chuan eng ang mi nge adu ang o pakhat tal chu ka thlan nge ngai don si a ti in api in ka chok to lawa inupui nei hi ka sheman nge turani eng ang mi po lo ni se inei nge tur ani top soiboy to su ati chu angai to chhuaka alan dan chuan kengwei chu akal swala ni mel viaw Mr. Wow chu lo chuak ta nge yin mei chedang ho chuan Mr. Wow ti in an lo in hmel sha tir liam liama an thiam na te le an din mun te chu an lo soi cham chi bok Miss Lee po chuan lo soin medical lam thiam thil anei te chu alo soi tel ve a Mr. Wow beng ver song tak lo ni in Miss Lee chuan I post te lo en sakal don chi em ni ti in akut an lek chuak chu akut tin chei dan turu ve lutuk chuan Mr. Wow chu angai dan a thlak rang tir viaw ato bera chuan kengwei chu lo omin Mr. Wow chuan en wangin he hi ni ro se ati ta mya mai kengwei chuan interview turin atlinga ain nga ya alom viaw mei chedang te chuan lo soi sel sap ma se in ti thei de chuan Mr. Wow chu azui luta wawin en kol tu chuan mei chedang chu ho tur te a ti in an soi anga soi se lo tur chuan ti in a ho tir hloma mei chedang ho chu lom lo zet chuan an kal dar ta nge in chung lama chuan Mr. Wow le kengwei te chu lo in be mekin Mr. Wow chuan adin mun te soi sungin a poina lut ngal va tur chuan lo ti a kengwei po chuan a resume te chu mu in Mr. Wow chuan Mrs. Wow ni chu atum gen viawa ni mo resume te alo keng thlapa ti in mak chu alo ti ru viawa kengwei la chuan engma shelawin a resume te chu alo pe sok Mr. Wow chuan pasal te inei tu em ati a kengei chuan o nei tu e mase kanin chen to a he na tura hian chu apoi mo thei do na mi ati chuan Mr. Wow chuan api in nei tura ati na sat to e ma wang chuan poilawe chu ati vele maya kengwei chu a chadon viawin a shedeu nge engma soi se lawin lingui a assistant chu paper poimo te alak tira sign mayin kengwei sign ve tura ati chuan kengwei chuan katling ti na ami ti in alom ba ka atling ngal mai chu maka tiru viaw
Mr. Huawei ro chuan a soidan vel chu makati ve viau tho boka tikhan kan sign photanga a nu le kha chu ti in kingwei chuan ole kan kon cheka to phuna chuan renew kherangai to lawang ka kalbo mak dona lom ti suin Mr. Huaw chuan vo in atang lawin son lut nga lang che a tili a kingwei chuan inga karon in son lu kher angai dona mo ti in ameng deuh hu ringot Mr. Huawin ilo in son lo te chuan engtin nge ma kan son chak theyang a ti chuan kingwei po chuan kapi chu anna viawan yang a ti in son po chu arem ti vele maya kingwei chuan hetia min chhor top ringot chuan adiklo ati deuh nge Mr. Huaw bula chuan ka thiamna te I en chin du shim shimem tuna hian ka entir don che ami ati le Mr. Huaw chuan makti tulin linki chu alo lai ru viau boka ani chuan pona kalova omangi o ti in a chwa san ta dai kingwei chuan Mr. Huaw chu thlenga hian lo mu ta che ti in a in pe at viawa Mr. Huaw ro chuan makti viau ma se engtin nge ati vel don chu she chakin amu vele tamai kingwei chuan a thiamna chete chu show in Mr. Huaw chu alu te a me saka therapist turin anla amo ala intive ngar Mr. Huaw lo in chutiang engma asha si lo wang chuan kingwei in ati dan vel chu a on tumna amu chu alo la ti ve tlat thunga kingwei chuan Mr. Huaw ka ti dan vel hi nuam lawa mo I om ati nuam lawa ni chuan I soidonia ti in chadeu deuh chuan ala massage zel anu dewa phei chuan Mr. Huaw chuan a on tak nyal do na in sha in kingwei chu a pot nai hluaya swal tum velin kingwei chu alo che chu la Mr. Huaw tiang tur hian ka local hleinem keima in shal tur a local ka ni lau ti in a hau deuh tuar Mr. Huaw po chuan ti ngai na vak sha chuang lowa kal sana tum chuan kingwei phun vel chu hoile tin kingwei la alo la tlu zui Mr. Huaw chuan pan nai zelin kingei chuan akis do na mu chu ati vek to a ami chu chhingin engtin nge ka omdon engtin nge ka ti ta kang ka har chu anga ya ni a in te chama Mr. Huaw chuan cart la in hei hi I du danin ipang theyang man thei chin bik I nei lawang ati ta dai kingwei chu lo meng chuak phong in ka tu sa ka mang thei do na mo ama ma lawa mi chu te chu ati Mr. Huaw ro chuan hei hi anilom ni ilo kal chan poisa a chaviaw lawa mi ti kherin kingwei chuan soitur po a shele talawa Mr. Huaw chuan a chwa san zui Mr. Huaw chuak chu api in lo en thareng ti chu a muthuta api la chuan ngatinge tunla chalai ho hi inwa man mo em ve ti in Mr. Huaw chu alo hauze Mr. Huaw chuan kati mai shi ani kha katum tak hleinem ti kha chuan nupui ka nei to boka engma soisel to su angche idu ang thlapin ka om to tuna chuan company lama ka let le to don alo ti a api chuan ole kalvat vatro kamom thar chu kan enange ka muchang chak to lu tok ti in ahlim var to viawa kingwei chu awa mutange nge kan singting chu a thlang thiam hle mai a mel chobok si a fel mel box si ti in awa fak chiam doctor ni china mo ti zuin kingwei chuan o kapi ma se ka kot ka tina a tuna chuan therapist lam cha ka ti thei to shi a ti in alo in soifia a api chuan apoilau chatakin ikut te poi en kol le anga a chale vek mayang ati chuan kingwei chuan o le kapi zana imu theilau ti te kalau she to a ka me chin don che ania ati le api chuan ai ke chu min ngai to su zanlam chu sinting zok hi ngai to ingai don sia I chaw lu tuk palang ti ya changin kingwei chu abau thei viawa kapi Mr. Huaw chu adam lo ve thawami ati chuan api chuan kingwei in akal chan a shilawani ti a shat bik miaw lo wang chuan thuk hu deuh tak hian o zanlam chu keima ni lawin zanlam thil chu sinting hian enkol amamo zo kalom alo ti le maya kingwei chuan Mr. Huaw chu alan angot chu ani lawani mo chia tha thei lawani anga enkol tel angai don ani chu ati runeu newa api in engtika ngei lawin son lu don ati chuan Mr. Huaw khan vo ina lawin son lu dro kha chu atia
mà se kala she lo le a ti chuan a pi chuan lawin sun ngai ro nga boy vak angai to hleinem zana lawin sun ngai ro ti in alo man mo pui viau zan lam chu lawin her chuakin kingwei po chu wau in lama chuan a in son lut to a room tura an lo pui nu chuan a lian chu ti viawin moi po a ti viawa khum te chu a lian tha hle mai ti in amu vel ham ham nuam chu a ti viawa ni anu dewa chuan in bual le ham hamin Mr. Huang po alo ho vele to boka kingwei in bual churon enin a endu viau bok kingwei chuan engma shelo chuan alo ching vel ar ara anom pui chu tawel pe zwai tura ati chuan Mr. Huang chuan alo pe a kingwei chumeng kokin atim ngal chui chui bata pachang chuan ron chhuaka in siam rim dewin nga tinge heta te lo lu a ron kik ma sata che ti in Mr. Huang chu a hawa Mr. Huang la chuan ka run ho a ka inania kik kher angai po ka ti hleinem alo ti mai box si kingwei chuan kapi khan alo tir chi ami ti in enkol tur chuan alo tir ramo chu ati Mr. Huang la in o alo ti ve box si kingwei chuan ole ani chuan kan chan don nia tiang lama chuan doctor ka ni shim shima ka thiam ve lutuk ania lau su o ka ti nem ve to lutuk mi pa te meichia phei chu ka en kol na sa to ania ati chuan Mr. Huang chuan enga meichia po mo alo ti hu a anin man lo dun viau kingwei chuan o ni e khuma son lo wa chula ka man ra tur te ka run la ang ati le a Mr. Huang chuan engman range mo alanga ile ti in kingwei taksa te chu a en le zeu zeu china ma se thuoi tak chuan khuma chu in le khabu te chu alo chhar ve tamaye kingwei po in hafelin Mr. Huang bula chuan engi musia min alo dinga Mr. Huang chuan kan chan thei to ami ti in kingwei chuan o min lo pan taila ati ve mai Mr. Huang chuan kingwei in ring man lo chu kwai let popin khuma chuan anin bo bet tarenga kingwei chuan shathiam lo viawin Mr. Huang engthil nge moi ti le nga tinge te oma a ti ngal chung Mr. Huang la chuan engthil nge ka ti nia ishata mi pa le mechia room khata kan oma engthil nge ka ti wak chuan ka room mai lo oma kor hamang lawin kan chan thei to iti ni lom ni ati chuan kingwei chuan Mr. Huang thili shi swala ni kha ti in Mr. Huang la chuan chang der lo mai ro thlem har sat mel ang te khan langkwal du su ka thiam ve thawanya te chu ti in akis du tho viawa kingwei chu thin rim ta dewin Mr. Huang chu abeng her soka in thiam lo le ngal ma se a khabe chu alo ti thi sak der hei hi I room mo ka shereng reng hleinem ta hian minom tir boxia lukham hnuaia kondom lo om te chu ala phor chhuak zui Mr. Huang la chuan alo in rin lok na man ro ati chumo ala ti sak zuia kingwei chuan pai thlak pa in ka da ani reng reng lo ti in a chang ve tlat Mr. Huang po in sum ta dewin ole chu tianga ti lui te chu ka du bik hleinem ma se hetia pai top chu adik lawania ati le a chwa atum chuan kingwei chuan khongai kal don I room zo ka ni hi alo ti Mr. Huang chuan ka room ni ma se in ki sa engma tilawa mut pui cha chu ka theilo mi pa ka ni hi ti in a chwa san ta dai